Ole ka channel ka lo lom le ve ka chu tun tum kan video chuanin Chhippui khuwa Purinmawia kutchhuak ngai all stop video kan en ho don ya a kutchhuak ngai hi han ani la mi zo kutchhuak hi a lo theo neu lo khop maya tin adu tan po khan ava order thai don ani nakina chuan ti chuan thu ma tlem kan nei vel lok kan video post day ke mani practical ti ve kan ilawa I midang ramdang video Mizorama kan lo ti veta na tha kan ti ang chi mipuin mitin lo mu ve ngei la tin asiam dan har sa lo ang chi te ti ve mai thei ang chi te ni wangin karon da mai thin ania tin khang kha ke mani practical ani lo awang khanin nual lovila ke manin kan siam cho ve thei ni ti kan riat nan khan mangila trying ka ria ole kan video te lo thlir hawang